Thenkhat erawh chu kan rilru mil lo pawh a ni thei e a, heng zawng zawng thawh theihna hi ama hnen atang chauhin kan hmu thei a ni. Amah chu min ti chaktu a ni. A khawngaihna leh a thutiang rin. Nung turin min pui ang che. Keimahni ta kan ni tawh lo va, nangmah ta kan ni e. Kan zavaiin keimah ta ka ni tawh lo va, nangmah ta ka ni. I duh angin min hruai la, i duhna hmunah min dah la, i duh ang chu min tihtir la, lawm lai leh lungngaih lai pawhin i tan chauha nung turin min pui ang che. Nangmah vanga mite chawimawina dawng thiam tur leh Hmuhsitna tuar thei turin min pui la, hausa a awm dan leh rethei a awm dan min zirtir la, engkim nei thiam tur leh engkim chan huam turin min pui ang che. Nangmah hnenah kan taksa, ka nunna leh ka engkim ka hlan e. Amen ti thu ang u le. Engkim dang zawng aia amah thlangtu Chawimawina zawng lo, mualpho pawh dawn lo, an Lalpa duhsang chauva nghat ni. Lalpan a zawng a ni, a chatuan ram lut turin. Tunah chuanin programme a lang lo, bulletin a lang lo bawk kha tlem te. Kan han zep tel leh anga ah Kohhran lo ding thar ah Pathian hnena hlanna hun tawi te kan han hmang leh dawn a ni. Pathian thu eh kan ngaithla anga tawi te in tichuan kan za dingin a hlan hun lai tak khan eh kan ding leh dawn nia. Pathian thu i lo ngaithlang u tang zel thin. Nangni pawh amah chuan thlarauva Pathian awmna tura remkhawm in ni. Khawngaihin mipui kan zahin i lo ding ang u. He MPC Kohhran hi Pathian thu chhiarna leh hrilhna hmun, Sacrament thianghlim te chan hona hmun, inneihna thianghlima mipa leh hmeichhia. Le, a hmasa berin kan Pathian chu fakin awm rawh se. Amen. Thusawi ka thiam lo khawp a, ka vin deuh a nih pawhin min lo hrethiam tam dawn nia. Ka sawi vin thei khawp mai a, kan nu phei chuan heti hrim hrim chu a ti thin a. Engpawh ni se. He Pathian ropuina atan a kohhran te a lo din chhan hi leh engtianga kal zel nge in rawn kal a, min rawn tawiawmna hi a let tam takin Lalpain leh vur cheu rawh se tih kha kan duhthusam a ni e. Awle, i vawiinniah hianin hei MPC Mizo Presbyterian Kohhran Chu a lang theiin a rawn ding chhuak ta a, Lalpa khawngaihna avangin he MPC a rawn din dan hi a tawi thei ang berin kan sawi ka han tum ang a. Kum engemaw chen atang khan kum li, kum thum kum li atang tawh khan Presbyterian kan pianna ram Mizoram te, Burma ram te, He atanga rawn kal khawm kan ni a, kan pianna rama kan lo nih tawhna i kan pek te atanga Krista chanchin tha kan lo zir chho a, kan lo min lo kaihhruai chho tawhna i Presbyterian Kohhran a seilian te tam tak kan awm a. Chu mai ni lovin chung Presbyterian te lo nel lo tlang nel taka lo hre tawh te chung ho awm khawm chuanin enge He USA ramah pawh hian kan ram lama kan lo nih tawhna Presbyterian Kohhran a that lohna leh a chhiatna hriatna awm chuang si lo kan rilru a awm ve tho reng. Pathian fakna leh a rawngbawlna atana la nung reng tho hi Engatinge kan din thei lo ang tih hi kan rilruah a rawn inmun a rawn inmun a, chutichuan a tawi zawng kan sawi ang a, tun January ni sawm ni 15 zan khanin lungrual takin member 40 vel kalin he MPC Kohhran hi din turin Pathian hnenah kan dil a, Lalpa Lalpa leh a chakna tha hruia innghatin he MPC Kohhran hi a rawn ding a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Amen. Chuti chuanin he Kohhran hi USA ramah bulbal nei lo anga kum tinna Dan te siam thar leh zel leh i inti danglam zel ngai ang reng a, khatia kal reng kha i a chi in kan hre tawh lo a, a pahnihna chuan i engah nge tih chuanin he hmun hi kan rilruah hawn leh te pawh kan rilru mai thei thalai deuh te chuan amaherawhchu Nupui fanau nei fate nena awm tawh tan chuan hawn lehna kawng hi a kaw meuh loin a lang a, he hi khawvela kan zin tawpna ram a nih hmel tawh a, khawvel kan zin tawpna ramah engati nge ni derthawng taka engemaw hleka chai darh mai thei dinhmun a awm reng chunga Pathian rawngbâwl hi enge a awmzia chu aia ngel nghet deuha rawngbâwl dan Dan leh inkaihhruaina pawh mumal taka awm sa thlap kum za tam tak hei USA ah he kan awmna hmunah pawh kum za tam tak rawn kalpui tawh kohhran te pawh an awm a, chutiang bawk chuan kan rawn seilenna ram ah pawh chutiang bawk chuan ngenghet taka awm a awm a, engatinge hei kan nih theih loh chhan tih te kan ngaihtuah chuan kan mizia kan culture nena inmil pawhin he kohhran hi a ding thei a, principle mumal tak nei a, a tul te te a rawt chu han siam rem zel theih tur ang chi a kal kha theih in kan ring a, chu chu he Presbyterian kohhran a lo din dan pawh hi a ni bawk a ni. Chutichuanin a pathumnaah chuan Bible zirna seminary te pawh hmun 13 laiah an nei a. Chutiang chuan changtlung takin training chitin reng nen, conference nen khatianga inkaihruai a ni. Chungah te chuan kan fate an tel thei a, an conference ah te khatia an va tel ve a, training hrang hrang kan inngah theihna, kan innghenchhan theihna tur a ni lawm ni kan tia. Chu mai ni loin anni hianin Pem thar migrant kohhran tam tak enkawl mek te an lo nei a, chung an enkawl dan kal hmangah chuan keimahni kan hnam kan mizia kan rawn kal chhuah mai a kal lovin Lalpa rawn chung Lalpa hre rengin amah kan inhnah chuan kan kal chho zel dan tur kan hlat tir te tipuitin tur chuan Lalpain min kaihruai zel dawn a ni. Tih kha he vawiinniah hian tawi te ka rawn sawi ve duh a ni e, ka lawm e. Hnial lam atanga min rawn hotu Evan Rohlupuia sawi hmasa ber turin kan sawm bawk a ni. Chumi zawh chuan a duh piangin in rawn chhunzawm dawn nia. Hun tha en petu Pathian fakin awm rawh se. Hei. Chanchin China Kohhran chanchin leh dinchhan sawitu khan a sawi atang kha chuanin thla hnih thum a lo kal daih tawh a, keini kan beng var lo khawp a, nizanah Pastor-in min rawn check khanin kei ka hre ve chauh a, tichuanin e chutiang a nih chuan tiin Tuma kan sawi lawk ange. Tukin kan inkhawm kha kan kohhranah keimah hun a ni a, ani chuanin a rang thei ang berin dar thum khelh turin zawh hman kan tum tur a ni tiin a tlanin kan tlan a. Tichuanin dar hnih leh chan ve inkhawm kan bang. Ni danga dar li, dar thum dar li thleng thin kha vawiin chu dar hnih leh chan ve vela kan bang ta tih khan kan rawn tlan a ni. Kan lawmpui cheu a ni ber mai. A tawi zawng a sawi chuan pung 34 ah kan hmu a, Lal Isuain. Khawvelah rem len tir tur lo kal an ngai suh u, khan daih len tir a, mi an a nu leh pa in do tir a, mo a pi in do turin tir turin ka lo kal a ni a ti a. He khan daih a tih taka hi a pawimawh hle in ka hria a. Hebrai lehkhathawnah chuan bung 12 kan hmu leh a, Pathian thu chu Khan daih a ni a, khan daih hriam tawn eng ang aia pawh hriam zawk a nih thu kan hmu leh a, Pathian thu a ni. Lal Isua pawn rem len tir tur a lo kal ka nih ring su, khan daih len tir turin a ti a. Khan daih kan han tih vel hian keini chuan in insah buaih buaihna, thisen chhuak a inhuatna turah kan ngai a. Amaherawhchu chu Hebrai lehkha thawn leh Davida hnena kan Lalpa thu kan en chuan, thusawi kan en chuan khan daih chu Pathian thu lo ni reng mai a. Pathian hming fakin awm rawh se. Khan daih Pathian thu a lenna turin Kohhran te tia hmun khata kan awm hi Lalpa hianin hmasang kan khan a lo awi lo. Kohhran hetia kan darhzau te hi Pathian malsawmna a nih zawk zia hi vawiin nia lehlam zawngin kan share duh a. Tichuan. A lei dan tak bawkin an en ila, Abraham atangin Paula a rawn kal thla a, chuan hetah kan arsi lian te, Calvin-a te, Jacob Arminia te, John Wesley-a te a rawn inthen thla zel a, rawn inthen thla zel a, hetah Whitefield-a te thlengin vawiin kan chungah a lo thleng ve a. Khawvel mi chuanin e, khaih an ni chu khang alawm, chung vang alawm an chu ti deuh a. Kohhran dingthar kan tia Indianapolis ah Kohhran Mizo Kohhran parukna maw parukna Lalpan number paruk share tura hun min ruatsak avang kan Pathian a hming fakin awm rawh se. Kohhran din hian lehlam pangah tuna sawi thu hmasa sawi ang khan Kohhran kan ding thar a nih chuan lo fing rukah kan chhuah tihna ang kha a ni. Chuan hnathawhna field paruk kan nei tihna a ni ta. Tiang khan a sam zawnga kan ngaihtuah thiam chuan hei hi i in er vakna tur leh inhuatna tur a awm lo. Amaherawhchu chuti zawnga kan ngaih hei ah sawmna kan dawng a, upa pawh tam tawk kan rawn kal thei lo, pastor pahnih pawh rawn kal ula ti a ni, mahse kan pahnihin kan rawn kal thei lo va, thupha kan chawi tih pawi kan ti hle, kan rawn vawk chawp hur lian ve mai deuh hlek a, chu chu min lo hriat tur Kan thilpek dan in lo tur ang u. Kan Lalpa kan Pathian kan biak zau a, i hming takin i ram lo thleng rawh se. Pathian ram te chutiang chuan Lalpa kan Pathian ka rawn ken thi. Nangmah ropuina mi hmansak la he Kohhran tana chakna rawng i theihna turin i kut Pathian hi ka rin hlan e. Pahnihna tih nakinah Sailoa pakhatna a la zai leh mai thei nia. Lawmawm hle mai, ropui hle mai. Le tunah chuanin Pathian thuchah kan lo ngaithla tawh ang a, Rev. Vankhuma Pathian thuchah a inbuatsaih ang ang te. sawi turin sawm e. Mahsela Pathian thu te hi ka sawi ka sawi ta mai a, kum thar ni khanin hei saw lama kan Pastor Pu Dinga kha a kal thei lo a, hun nei turin min rawn sawm a, an kohhranin a kum thar chhung an sawi chuan kan sawi tam ber a nia. Chuvan ka thian te pawh ka phone a, hei America ah chuanin kum thum chhunga ka thusawi zat ka sawi tawh e ka tia, ka lawm em em a ni. Leng pawh se hei hun a tep ter a, sawi rei thei pawh ni tawh lo a, dar ruk a, an ni ho hi chu hei America kan awm a hun an inchhia dar thum a rik hma pawh khan lawn an awi lo kan zuk thleng a, dar thum rik ve leh chiah khan min hawn tir a, hun tam tak kan nei thei dawn a eng pawh sela kan sermon inbuatsaih te pawh hi a tawi zawng a sawi te pawh kan tum ang a, Pathian thu i ngaithla ang. Samuela lehkha Samuela pakhatna ah mi zawng zawng ina kan hriat tawh a ni. Chuan vawiina kan thupui tur hi Pathian ralthuam hmangtu ten hnehna an chang thin tih hi a ni. Goliatha inthuamna kha a ropui khawp mai. Mihring mihrinna chuan amah lah a sang. Enge ni kan hmuh kha? A thuam chu a lukhum kha dar lukhum a kum a, dar awm phaw, dar ngal phaw, dar fei a hmawr a thir vuah a nia. Tichuan hetah Bible a sawi lan loh khan daih nichin a kan sawi ang khan ngun hnam pawh nia la rawn rawn ding dawn mahse la a ding thei loh hrim hrim a len zia chu rapthlak tak a ni. Ka a kul khun mai dawn a, chuan kan bulah pawh thu se kan ding chu hei kan chho en vah dawn a nia. Chutiang khawpa palian Philistia mi dar hmanraw sak lutuk hmanga a tih a tih theih loh khawpa a thuam te pawh awm a ni. Chu chu khawvel thila a ral thuam a ni. Tah chuanin engtin nge Goliatha khan a tih kha? An in ep ta rup mai a kan chhiar ang khan hetah tlang pangah lehlamah tichuan ruamah an in zar thla a. Tilaiah khanin Goliatha chuan Vawinia hian in mal bei ang u, Israel te a cho a ni. Nangnin min hneh chuan in chhiahhlawh kan awm ang a, chanchin tha ke a hun tur a ni. Goliatha'n ngalphaw dar a hmang ang khan keini chuan kha ngalphaw atan khan remna chanchin tha kengin ke kan pen chhuak dawn a ni. Chu chu tirhkoh Paula Pathian ralthuam a tih chu chhandamna, rinna, felna, chanchin tha puan zel. Chutianga kan lo do chuan Min do thei dawn lo ni tih tan lukhum kan khum si a, awm pawh kan nei bawk si a, ngal pawh kan nei bawk chuan chutah ngun hnam kan la keng bawk. Hmanah chu hetia Tirhkoh Paula na sawi hian tikhan lo awm ula an rawn do che pawhin an hneh lo ang chu ti mai a ni lo. Ngun hnam min ken tir a. Khawvela mawina leh nawmsakna te thlir a hawi kiri. Thihna turin aw ka kawngah lo kha chhantu ka ngai a ni. Aw puitu ka ngai a ni. Khawvela mawina leh nawmsakna te thlir a hawi kiri. Thihna turin aw ka kawngah lo kha chhantu ka ngai a ni. Aw puitu ka ngai a ni. Khawvel ram sang vah hian thlamuantu an awm si lo. Tih te, khawi khua ah nge ka inbeng bel dawn? Tih te, khawi veng ah nge in ka lei dawn? Tih te, chuan khawi state a mi zawk tur nge ka nih kei hi khawi ah nge ka duh zawk? Tih te, ih kan kan chet vel Kan inbeng bel a kan chet vel suau suauna hun chhung period chu a la ni tunah hian chu khawvelah chuan kan la cheng a, thil hi a la inrem fel mek a, kohhran te pawh khawtlang te pawh i Maryland atangin Indiana kan pem a, Indiana atangin Iowa kan pem a amaw Kentucky ah amaw tiang khanin i in kan leina hmun tur pawh khawi vengah nge tiang khanin chumi in Singsa in rem fel vel mek period ah chuan US Mizo te hi kan cheng a ni tunah hian. Chuvangin thil thar a lo din te pawh hianin a thim zawng a thlir lovin a eng zawngin Lalpa remruat a ni. Hun thui tak thlir khan chu chu tunlai Mizo US a cheng te khawvel thleng mek a ni. Tichuan hetiang hian vawinia kan lo thleng ta a, Mizo Presbyterian Kohhran a lo ding ta Indiana. Lawmawm em em a ni tih kha kan han ti ri hmasa duh a. Tin, hei hun pawimawh tak mai kan kohhran history pawimawh Thar dinga lawmna hmun kan hman za ho theihna te nang in a bul atanga tawp thleng in awm te vangin i hnenah lawmthu kan sawi e. Lalpa Kohhran tena ei leh in tur an buatsaih kan hman za ho tur te hi kan taksa chakna atan nang in a thar malsawm la. Buatsaihtu i fate Kohhranah i malsawmna leh tam tak an rawn pawih chan leh tir leh tur pawn i hnenah kan hlan bawk a ni. Pa Pathian hmangaihna, Fapa Isua Krista khawngaihna te leh Thlarau Thianghlim pawlna kaihhruaina malsawm sakna duhawm tak chu eng za chuan kum khan awm che rawh se. Amen. Ila tikhan e dawhkanah khan thutthleng te kan han dah sawk sawk ang a, tichuan tawngtai hlan tawh a nih avangin kan ei char char ang a, darkar khat chawi nan hun a awm a, a awm e. Ai dam lo pawh lo tawngtai pui chu nia. La hre deuh e. Aw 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 Carson lampang lo. Carson engtin i rawn chhuk thlak i rawn zin nge i awm tawh tah hian. Awle hei vawiin ni hianin Presbyterian Mizo Kohhran Dingthar lawmna leh inkhawmna hmasa ber ah hei MGN Mizo Global Net ten. Video an chanchin te leh news zawngin hriatna leh thlir zauna kan va nei a, chutah chuanin hei Pastor Zaua a awm a, ani hi Presbyterian Kohhran tuna an Pastor ni mek a ni tawh khawp maw kha? Awle a ni a, ani hi Pastor Mizo te Maryland ah pawh lo awm reng tawh leh Indianapolis a tun tuma hetiang anga Kohhran ina an koh a ni a, chuvangin tlem azawng kawmna kan nei dawn a. Hei Pu Zau, pawhin nia i hun tha tak mai hetianga min pek avang hian kan lawm e. Aw, ka lawm hle mai. Hetiang anga chanchin tawi teh tal han sawifiahna theih hun a awm thei hi ka lawm tak meuh a ni. Ni e, hei vawiin niah hianin tlem zawnga han zawh duh kan han neih chu Mizo Global Net, Mizo khawvel tena hriat chak em em a nih ka beisei a. He Mizo Global Net Thlirtu mipuite pawn vawiin nia in chungchang leh in chanchin te pawh hi engtiang anga Presbyterian chu lo ding thar leh ta mai nge a ni a, eng kohhran atanga hetia rawn chhuak a, engtik atanga rawn ding nge in ni tih kha tawi tein min han hrilh thei em? Aw, a hmasain tawi tein ka background han sawi lawk ila, kei hi Burma ram Presbyterian kohhran pastor thawk thin ka ni a. Kum 17 lai service ka neih hnuah sanghnih kum August thla khan America ramah hian ka lo awm ve ta a. Chutiang anga khawsa chho Maryland-ah Frederick khuaah ka nupui fanaute nen 2005 ah kan infinkhawm a. Chutiang anga Maryland-ah pawh Presbyterian Kohhran, Mizo Presbyterian Kohhran upa Orden-ah te pawh min han hman ve thin leh khita rawngbâwl thin ka ni a. Hna erawh chu company-ah te ka thawk ve thin a ni. Tichuan, 2013 September thla khan he Indianapolis-ah hian First Mizo Community Church of Indianapolis, FMCCI, Kohhran, Kohhran hrang hrang inzawm khawm khan Pastor an neih loh vangin rawngbawltu atana min rawn sawm ve a. Chu chu company-a hnathawk thin mah ni ila, Burma ramah Pathian rawngbâwl tura ka tleirawl tirh lai atanga Pathian rawngbâwlna thlanga Bible School te lo zir a, Pastor lo thawk tawh ka nia van e, chutianga Lalpa rawngbâwlna kawng a inhawng a nih chuan Lalpa rawngbâwlna chu ka duh ber alawm tiin he Indianapolis ah hian 2013 September thla atang khan ka lo awm ve ta a ni. Tichuan FMCCI Kohhranah rawng kan bâwl mek a. Chutiang a hlim taka rawng. FMICC Kohhran tih chu a long form in an hrilh thei a, mipui ina an hriatthiam theihna turin. Aw, FMCCI tih chu First Mizo Community Church of Indianapolis tih a ni. FMCCI tih a ni a. Tah chuanin Kohhran hrang hrang inzawmkhawm kan ni a. Amaherawhchu nichina ka background ka sawi ang khan leh Kohhran member zingah hian Presbyterian a seilian Mizoram Presbyterian mite, Burma rama Presbyterian member lo ni thin te, rawngbâwl lo rawn lo bâwl tawh kawng chi hrang hranga lo inhmang thin tawh te kha kan awm hlum avangin chung mite chuanin a Presbyterian kan lo seilenna kha kan ngai mang e aw, a hming te te tual tual chhung kohhran department hrang hrang PYF, PWS kan kan tih ang chi te. Kohhran Committee kan tih te, Tual Upa kan tih te, Kohhran Upa Orden kan han tih te kha khatiang hming han lamna tur kha a awm ngai lo va, kan ngai em em a. Chumi ngaihna rilru atang chuan hei kumin kum li rawng kan bawlnaah hian a kumin kum thar lo inher chhuakah hi chuan Presbyterian ngainatu ho zawng zawng hian Mizo Presbyterian Kohhran hi he Indianapolis khawtlangah hian Mizo Kohhran dang lo awm tawh te, Mizo Methodist, United Methodist Kohhran a awm a, Mizo Adventist Kohhran a awm a, Mizo Wesleyan Kohhran a awm tawh a. Presbyterian Kohhran kan lo nih ve vangin hei hi bul tan ve awm a ni e tih rilru a lo len tak em avangin tunah hian bul tanna angin vawiin ni January ni 22 chawlhni hi inkhawmna hmasa ber angin bul kan tan ta a ni. A ni chu a lawmawm hle mai hei tunah tlem zawng han inzawt chho leh lawk ila i a kohhran zawng a kohhran zawnga in va chenna leh in va lawi luhna ah chuan mahni kohhran lo seilen tawhna leh a rule a kal hmang kha in lung a ti lentu ber a nih vang a ni maw a nih chuan in lo chhuah chhan deuh ber hi. Ni deuh ber Presbyterian Kohhran kal hmang anga Pathian biak ho na leh kan hming te te leh Presbyterian Kohhran anga mission rawngbawlna te hma han lak zelna tur tin America ram leilungah hian Mizo te kan lo awm ve ta a, kan fate kan tute lo thang lian zel tur kha he America rama Presbyterian Kohhran lian tak mai PCUSA tih te nena inthlun zawm a, kan fate kan tute kha nakinah mithiam tak tak an lo ni ang a, Pathian rawngbâwl tura ke rawn penna Bible School-ah te kal a, he mi anmahni sap ho zinga missionary anga tana han chher chhuah leh khatiang anga tana rawngbâwlna kawng a lo inhawn zel theihna tur khan tun ang atang hian Mizo Presbyterian Kohhran hi bul lo tan hi a hun tawh a ni tih vision atanga hmathlir atanga hei hi buatsaih a ni. Ni e, thenkhatah chuanin Zoram khawvel An tiang chu maw? Zofate Zoram khawvela Presbyterian Kohhran ho zawng zawng chuan vawiin nia hetiang anga in han ding hrang ve ta mai hi thenkhat tam tak chu an lawm a kim ve ngeiin a beisei awm a, a rinawm a, lawmawmna ni tak chu a ni thei a. Amaherawh chu mi tam tak hian hetiang anga Kohhran atanga han chhuak a, han ding hrang ta mai hi a intithiam lohna emaw maw kar lakah nuam tih lohna emaw engvang nge tia rilru bar khaih deuh hlek hi chu mipui tam zawk te chuan an lo nei ve mai thei a. Mihring hi kan thlir dan kawng hi a inchen lo theuh a, chuvangin chumi thu laiah chuan vawiinnia inchhuah dan leh inawm danah hian tuna i rawn sawi tak angah khan nangmahni lo kal phung dan leh Presbyterian lo inkaihhruai dan khan lung a len hle mai avanga hetiang a awm in han ni ta a, i han sawi ah khan kan hrethiam a mahse chutah chuan ka han zawh leh duh hlak chu pakhat awm a, chu chu tunah hianin Kohhran han inthen dar vel te leh eng emaw vel leh Kohhran a hrang hrang a, Kohhran hming Methodist te, Salvation te, Presbyterian te nangmah personal a ngaihdan mai mai kan zawt duh che a, heng teng a kohhran hrang theuh kan han awm khawm kha eh kan han awm hrang kha enge i hmuh dan a tha i tih nge hmun khata awm nge tha i tih a, Christian zawng zawng hi hmun khata awm khawm nge tha i tih a, darh khawm sung mai a khatia han awm kha maw khami te kha enge i ngaihdan te min han hrilh thei a. Ni e, Tlem te lutuka awm hi chu a hrehawm ve a, khua te a har ve bawk a. Amaherawh chu Mizo te kan lo hnih tum chinah chuan hei member za te, 150 te, 200 te, 300 te kan lo nih hi chuanin ih Kohhran kan lo inthen darh pawh hianin khawhar lutuk lo tham kan ni a. Tichuan Kohhran pahnih pathuma kan lo awm hian Rawngbawltu, chanvo nei rawngbawlna mawhphurhna chelhtu eng nge ni, pakhat chauhin lo awm ta ila, khatah khanin mawhphurtu kha tlem, mi tlem te chauh nihna chanvo leh aw rawngbawlna tur kha kawng a inhawng vak lo va, a indaih seng lo va, hun te rei lutuk dawn a. Chuvangin Kohhran hrang hranga kan han insem darh hian kha mi entirnan a rualin Pathian kan biakna kha hmun nga hmun rukah Pathian kan chawi mawi a, Lalpa tanah rawng kan bawl theuh a, eng nge ni, Pathian tana mi inhmang duhtute tanah chanvo tam tak a rawn inhawn belh a, chung tiang te te chuan rawngbawlna kha kawng chi hrang hrangin he rawngbawh he kohhran pakhat ina a tih loh hma a lak loh kha a lo hlamchhiah deuh kha kohhran dang pakhatin a thei a, a lo ngai pawimawh thei a, chutiang zel chuan Krista taksa a kohhran ho siam puitlinna atanah hianin kohhran hrang hrang kan han ding hi Krista ram zauhna atanah a tangkai niin ka hmu a, thil tha a rawn her chhuak zel, Pathian min hriatpui zel, Lalpa duh dan zel angin ke kan pen niin ka hria. A lawm awm e. Anih chuanin nangmah hmuh dan leh i ngaihdanah chuanin kohhran hetianga a han awm hrang deuh tluah mai hi tangkaina leh thatna pawh tam tak a awm ve e, awm thei ve e i tihna a ni deuh ber a tawh maw? Nia, anih chuanin tunah Presbyterian atanga in lo chhuahna kohhran kha eng kohhran maw a nih kha? FMCCI. Ok, khami kohhranah khan tunah hianin thil a mawi lo ni suh sela hriat zau mi tam tak ina media a nih angin maw han inzawt ta ila. Tunah khami khami kohhranah khan Presbyterian kalphung ang chi zawnga pumkhat zawnga han kal a, in lo chhuahna hmun atang khanin zai khat buana hei ti teng maw? A teh anga kal tur khanin awm theih leh luan theih a ni lo tihna a ni maw? Ni chiah lo ve, kohhran hrang hrang kan nih avang khanin a dik tak chuan a sawi chak leh nge ni, hei hi a tha zawk ang tih rawt chak apiang thu kha a lal a ni deuh mai te pawn a hriat theih a. Chuvang chuanin keini chuanin kan kan nichina kan sawi dawn kha kan lo sei lan Presbyterian tih phung entir nana Kohhran upa han tih te hi a hlu hliah hliah mai a ni. Chung te chu rilru in Kohhran upa te kha kan beisei a, Kohhran lo nghel nghehna tur kha upa tih Kohhran hming te upa hming te kha kan ngaina a, chutiang zel chuan department hming te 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 pawh kha kan lo ngaina a ni. Chu chu chuvang chuan Presbyterian a lo seilian kan nih avang khan kan thinlunga enge ni kan beisei kan kan Eng nge ni kan thlakhlelh ngawih ngawih hming leh invuah dan te te leh in sawrkarna ang kha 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 thil thil pawimawh tak kohhran nghel ngheh ngheh nan chuan a lo ni a. Tichuan hei USA ah hian Presbyterian kohhran lian tak kan nichina kan sawi Presbyterian koh Presbyterian Church in USA tih sap ho lian tak a awm a. Hemi hianin nena inthlun zawmin Kan fate kan tute kha nakinah Bible School te an lo kal anga rawngbawltu tur te nia tin sap ho zingah sap tawng thiam tak tak an mahni anga seilian ho kha conference ah te an zuk tel anga ah an nge ni thu te an zuk sawi ve anga training chi hrang hrang ah te an zuk tel ve anga hma kan lak zo angai tual chhungah ringawt a Mizo kohhran ang ringawt a ke kan pen kha a zim deuh hlek a hma lam thlirin chung tiang te chu tun atanga Kan bul kan tan tul niin kan hriat vang a ni. A lawmawm hle mai. A nih chuanin thu dang han zawt ila vawiin a hetiang anga Presbyterian a rawn thar din member zat te hi engzah nge ni ve thei ang? Kan inchhiar chiah lova a vel thu ah chuan 70, 80 vel. A tam hle mai maw? In tam hle ni chu chhuak a chu nia helaiah Zofa Mizo te kan lo tam in kan lo thleng hnem ve tawh bawk a Presbyterian te pawh mi tam tak an lo awm ve dawn a. Chuvangin hetiang anga in lo ding sorkar hran ve thei hi a lawmawm in kan lawmpui em em chauh a, hun kal leh zelah pawh Pastor i hnathawhna ah Pathianin malsawm tur che leh i kohhran te duhsakna leh maw enge a beram te tana thahnem ngai taka i thawh theihna kha thlarau thlarau nena i lo thawh theihna turin duhsakna sang ber MGN hmingin kan hlan che a. Kan lawm tak meuh meuh a ni, hun min pek avangin kan lawm e chibai le. Ka lawm e, keipawh ka lawm e, Lalpan malsawm chu rawh se.